Polkut tha January ni somni sang ni somni parukania khovel thil thleng thar thu thar te kan lor le dona o kan hria tangin hei tun lai chu khovel sarkar rambial buaina eng mon thleng chawa Middle East lam han buaya tin Russia Ukraine lam an na buai reng boka Greenland lak tumin traman ma hala venim tumin neito le a thian ramte tiang chuan an lo cha chuak ve boka tension asang chho viau hlom ani hi hei kan hria tang khan Iran lama khan protest lian tham tak mai kha oma chuti lai chuan mi puite protester te Iran sarkar an Islam sarkar khan an ti du da viawani kha rowa takin protester te kha an dong song ani bera khan tiang khan tharum thona lian tak kha akal ani kha wang khan mi sang thum borvel zat thi anom ta ania Iran sarkar lakalung oilo ngongol chua le khan tianga ma hruai tu te abultum tu nia an ngai angte an man khom na saviau maya tren khat phei chuan mi sing thum chuang zatan man ni nan soi chutiang vel chu nia mi zariat vel bi ka kha khailum khan tuma amai ro chu ramenge moza tin an nge na Iran khan mi zariat vel khailum atum kha an thul le ta kha Trump khan Iran malak na chu aza thu asoya sipai manga chan le ta tumna po Trump chuan nung tol le hret ni in alang ani kha chuti rol chuan hei USS Abraham Lincoln ante aircraft carrier in do thlona tuma thlo chhuat theina kha nin Iran nei ta karon thleng ta borok tharom chhole meka USN achet mek na hi athla dul meka alan lai hian ma ala thut thei ti te tuna hian military expert tena an soile ber ani kha na kina chiang zokin kan la soyenga Greenland chungchanga hian an lut le photila kan reta gang khanin khovela thlir kar lian ber Greenland chu US chuan US himna atan US ven himna atan mun poimo anga in US sian chulai mun chuluak atum ni hian a lang tlata drama thu sei sang ate poi hi langa sum manga leemo ipai manga hne chu emo engemo kongtala US sian la kan tum thu te media lama kan lo mu ani kha amaro chu neito ram thian te hianin sipayan tir luta US in ma alak lo nan te chutiang chuan Greenland a hian sipai exercise tuna an kalpui chhodon ta US le Europe ram lian inkara tuna hian tension om chhole mek bohro ka so sang chhole mek chutiang a thila thlen mek lai chuan Donald Trump an Greenland latur le leitura anor chho mek lai hian Donald Trump chuan Greenland a Pacific Space Base a hian sipai US sipai an thleng thuai don ni na soi chuak le ta thut mai chu a thu sei chuan Europe ho ati phudeu dual ani ber maya North American Aerospace Defense Command chuan hemi chungchanga hian thu chuan siam America thlona engemozat helai Pacific Space Base a hian a tumbel don ni in US lam chuan an soi ani helai Greenland base a hian US hian mun man lo nei hrim indopui panina hunlai kolor borok wunglai khan US chuan heta hian radar station an buna sipai pothanem tak indopui wanglai wunglai khan da anni maro chu borok ten monom chawa tuna hi chuanin mi jani borvel anom nia soi ania an radar station early warning system hi thatagin US chuan ale en kol mekani helai early warning system hi Russia China atanga missile ka chua ulsam takle rang taka an lo hriat chua zungzung thena turata na US ina an bun kha ani nge a helai besa hian sipai le thlona tuna tanga re lo te an thlen bel don ni in US lam chuan an puang United States chuan Greenland an sipai mun poimo taka thlona da thar turina in bot sei mek ni in US sipai te chuan an soya hei President Donald Trump ana artik ramlu atumna a malak na kalpui mek le anor lai mek a thil thleng ania chu chuan bohro ka ti punlun pha le mek ni in soi ani Greenland a Pacific Space Base a hian thlona atum thuai don ani kan thlona atum thuai don ani ti North America Aerospace Defense Command chuan an tar langa he deployment thlona anda thar tur hi hunrei lo te chunga ruaman hunrei lo te aron thleng don ni in Regional Defense Operation helaya rambial chetna sipai te chetna pui don ani ti in US lam chuan thu chuan siam ani Continental United States le Canada a base atanga thlona hi thok chuakin helaya hian da turin ruaman na ha oma kan hreta gang khan Europe ram pariat telaka US khan tarif 10% ala thar ania ka khan helai Greenland borok inchu mek helai Greenland inchu na borok chu tilum chho ani kha Trump hian puantak ang khan February ni khata tang hian Europe ram pariat telaka
tarif za asom lak tan ani tur thu a soya Greenland chungchanga US malakna ando dal chhun zom zelani chuan June thla chuan za asom ni panga ti san turani ti khan Denmark Norway Sweden France Germany United Kingdom Netherlands le Finland te US chuan vauna anti chuak ani kha US President chuan Europe rampuma political response na sa taktiang chuan a kalpuya European Parliament President Roberta Metsola chuanin Greenland hi shal ani ngai lovang ati vethung European Denmark le Greenland mi puite a thlopani kan thutluk na siama hian in pum khat takin ma kan la ni tin Metsola chuan a soya Greenland thunai na le aramri territorial integrity hi za anga yani ati hei hi thudik ti danglam theilo ani tin a soya European Union chuan diplomatic channel a hong reng thung in biak na mang ero chuan in thil kalpui theini thu soin Europe chu in za ton na manga din chu angai chu kan thu pui berani chu tiang chuan in biak na chuan thaza in thate te chuan thil kalpui theini thuan soithung Denmark hian he thler kar ven himna ti chak turin sipai tamzo Greenland a hian ason belmek ni in Danish thunei tu te chuan an soibok nei toram chuan Greenland a surveillance operation kalpui an rota Arctic Island thunei tu te thlopna nen Danish Defence Minister Troels Lund Poulsen chuan Alliance Secretary General Mark Rutte nena in biak na an nei hnuwa hetiang thutluk na hi siamani don thu apuang nei to hian anram mar chaklam a Arctic le helai borvela ven himna chuan ngai poimo hle ni nan soya Russia China le ko chaklam atanga norna lodo le tur le chutianga malak na om thei laka in ven lok na turin chutiang ro man na chu atul hle ni nei to lam chuan an soibokani US hian tiang takin nge helai Greenland chungchanga hian ma alak zel don hret ni lo ma se Donald Trump chuan lak nge tum hani kha kan puanta kang khan US President local to ten helai Greenland hi US ta na poimo zian thria lak tumin nei tumin ma an lo la to thina amai ro chu ala hlotling lo ani Donald Trump hian President hlo cham to te hnunga ron chui don nge engtin nge Greenland chungchanga hian ma lak don lak nge hi tum ni na langa Trump hi a hlo cham vele mai don nge hlotling don engtin nge ma aron lak don kan nga chang zel don nia ole Iran lama kan lu tanga atran tira kan soitak zok ang khan tuna hianin USS Abraham Lincoln anti indo thlona tam tak tum le thlo chhuwa theina indo thlona phur longlian tak mai chuan Iran apan ania kar top lam khan kan puang zok to Iran lama pan thu kha hei tuna hian Iran nei taka a thleng to ania soi ania chutianga ni chuan US hian ma ala thut donem ni Iran laka be pui thlang na US in kalpui tum kha aboro kan zoi le deu hleka US su anung tol le deu hlek ni te po khan na langa Iranin an mi tha turmi zariat vel zet an tha tak lo wang khan Trump po hian Iran malak na chu aza thu a soya US be pui thlang na tura po ngong anei ngei ka ring ti khan a soi nge ani kha chutianga ni chung chuan Iran be an chak na hi chu ala re thei chuang lovani kha Iran hian kan hret to ang kha nuclear ral thuam apu cha na sa a nuclear ral thuam nei ngei tumin ma ala chutiang chuan in uranium enrichment level po apar sena sang viau mai amonom zong le industrial base atana man tur nuclear reactor te chutiang chuan Iran hian a buat seilo ti hriat takin a uranium enrichment level po hi chung industry na amamo ai sang dai mai uranium level po hi maintain nge ni kha IAEA hial po khan Iran hian nuclear ne tum ti khan mu chhuwa dan ani tiang ni lo seng chuan industrial base atan le amonom zong nuclear mang tur tan chuan a percent uranium enrich a maintain hi sang ma mani anti ani kha reilo te chungin Iran khan nuclear apu cha thei mai tura ngai ani wang khan Israel chuan Iran an lu chila indo thlona mangin an bei ngala chutiang chuan an nuclear mun ma te an chu chena sa ani kha khatiang khan indo na kha nikum lam khan an om ngala Iran khan na tak mai nan chang let ve boka ballistic missile po Israel akhana ka lut na sa maro chu Israel khan an lo dang deuh zela chiat na te naw eng emo chu Israel akhana thleng man ani chutiang chu ania US khanin indo Israel Iran indo top lama khan GBU-57 massive ordnance penetrator MOP le nuai thuk tak khong tak khor chiat na bom kha an thlak ta khaminu khan Iran le Israel indo na po kha ti top ni inin ka hai puan sak an ni nge kha amai ro chu Iran nuclear hun ma suwa sam ani awang khan Iran chu an beidong chuang lovani an malak na an thar tho le ngala chu tak chu tu na hian US le Israel na Iran han chu chun zom an
kan du na chan pakhat chu ani hrim chu an ram protest khan chuan lam mai ni mi tam tak chuan an ngai nge a ingponi se US long lian te Iran nei tak an ron thlenga US hianin thona te po atir lu bel zel ni in thren khat chuan an soi boka US malak tum na hi aruk tak chuan alakal nia soi ania tin US ina Iran an beingal thut lo na chana kha Israel in angen wang ni in alang boka achan chu kan soita gang khan Iran hi bayani chuan Iran ina achan let le na dong masaber tur chu Israel an ni helai Middle East a US mun ma an base poimo te Iran chuan na sa taka an bei tur thu kha an soya Israel po bei tur zinga khan an tel kha wang khan Israel chuan ala in pu cha chelo a in buat seina ala zo fel lo ni kha na soi ani Iran ina na taka achan le don wangin le akoto patanga aral thuam zong ron mang thei ni wangin Israel chuan in buat seina hun tlem amamo thu kha US a hriat tira kha wang khan Trump hian Iran a bei rum lo ta ni in mitam tak chuan an soi bokani ole chung te po chu lo ni ta te reng se Iran bei tum na hi arukin lakal zel ti hi media tam tak puan dana ni bokani tuti lai chuan US in Iran laka ma alak theina turang chi tuna hian burak thar rom chho zel nia mu ani flight tracking data atanga lan dan chuan US Air Force C-17 Globemaster III transport aircraft panni dang helai bela hian dalu bel ani C-141 Starlifter le C-17 strategic le tactical airlift fatana siamte sipai bungrotam tak phur chi chutiang ralthum tam tak po phur thei he hian chu helai bela hian atum tharle to nia soi ani he C-17 phei hi chuanin paun nuai khat sing sari zakwa arit bungrua aphur thei purtam thei hem takani ranwai du toy boka tumkong thawak lawa po heng C-17 te phei hi chu an tum thei an thlok chuak thei bokani US Air Force C-17A Globemaster III transport aircraft panni a call sign RCH-183 anti te le RCH-181 te chu United Kingdom a RAF Laken Hit Air Base train a thlok chuaka Mediterranean Sea chunga mu ani thu flight monitoring data chuan langa helai biala US base a tum don in an soi America thlona lo thleng thar zela US ina Iran a bei theina chance asang chhole ania soi ani hemi ma hian Israel media de chuan Benjamin Netanyahu sarkar chuan US in Iran a bei tur kha ma lalari lo tur khan anti nia soi ani kha tiang chuan Israel hian ruam manna halo nei ve chu ruam manna chu ala pe fel lo ti te khang kha thutam taka omani kha US in Iran han bei thut se chu Iran pe thlak na na tok zo lo wani ti in Israel chuan ruam man na fum fe jok nei ngai ni in an soi bok ani heti lai hian not Europe Grumman MQ-4C Triton surveillance drone registration number 169661 chu flight radar atanga alan danin helai bela hian athlok ti mu ani bokani he thlona hi Abu Dhabi atangina chuaka Gulf of Oman le Persian Gulf chunga Iran UAE Qatar Bahrain bula te athlok lai mu ania he hian nge tumber hi hria talani lo bokani flight monitoring data a alan danin US F-15 fighter jet som panga vel aerial refueling tanker pali te United Kingdom a US base atangin Jordan antum ti puan ani ve boka tiang chuan social media tracking claim sang ha mek boka tiang chuan US thlona te ain chhop bel mek ni hian alang ani US C-17 transport flight engemoza Diego Garcia military base a hian tuna hian an tum tharle to nia soi ani boka tiang chuan 117 air refueling winga Alabama Air National Guard atangin KC-135R Stratotanker panni chu Stamter Smith Air National Guard base atangin an chuak boka Germany NATO Air Base Gelsenkirchen atangin engemazat US thlona an chuak bok nia soi ani US Carrier Strike Group pakhat chuan Malacca Strait apal tlang to boka ninga atangani sari chungin US Central Command CENTCOM area thlengdon nia soi ani bok heting US military build up mek Middle East a US ral thuam ronpung chhomek hi teran atanga Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei laka malakna lian tak kalpui tura ruam manna nia soi chumi nem het tu pakhat ni in mitam tak chuan an ngai report alan dan chuan darkar somni palikal ta chung khan US F-15 fighter jet som panni Jordan an tum to a Jordan hi US base omna pakhat ani heta tang hian Iran bei turin US thlona te hian nuam sa in an thlok chuak thei
nuam sai niran bei theidon tina ani bokani US aircraft carrier USS Abraham Lincoln te destroyer USS Spruance le USS Michael Murphy te helabial pan hinan kal nia soyani boka Iran heita kanom to nia soyani Galfa US base le assets ven himna konga malakna chakzo kalpui turin cargo aircraft refueling plane te Diego Garcia te tiang chuan Patriot Air battery an phurlu bel nia soy ani bok the Jerusalem Post in Tarlan danin US official te chuan an tumber chu Middle East a chakna lian tak siam ani Iran bayan ni chuan Iran chu akoto patangin ral thuam nei zongjong den ron che theini chumi lodo le tur le ne so taka lohma chhon turin US hian ral thuam tam tak a chhop lo kanga yani kha kanria tangin Venezuela a US in ma ala ka po khanin thlatel fe mai US long rual indo long lian khovela indo long lian ber thleng khan Caribbean tuipuya khanin in chhopani kha a cheber donin Iran kha na taka ron che thei ani wangin chumi lodo le tur chuanin an in rin hanga yani Iran meu be tur phei chuanin tuna hian US hian ruwa manna mumal taka siam te po ngai dona tiang chuan khomwala an be sa te tuipui lama te US ral thuam hi atam thayang ber an lo in chek lok kha ngai hrim ani ama khan lo sei to a ichina kan punta kan khan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan kan hekal ta kha chuanin helai bela US sipai omte han en hi chuan Iran in a chan let na tura Israel po hi him lo theini kha na soya chuwangin Trump kha malanghal rum lo tur kha na nge na ni kha omje bera chuan Iran in beidon ani chuan Middle East le a che vela hian US hian sipai ral thuam tam tak a chek masaka ngai indolong rolte ral thuam thatak tak te in ron chek phot angai ni ati na ang tluk ani tiang chuan tuna in malak na hi ala chol lo la kal zel ti na ani Israel po hian Iran chen na tura hian in buat sainan local pui ve thawa Israel chu Iran be masak ber tuar tu an ni theidon wangin an lo in buat sei via wangai ve thawani tiangin F-35I Adir stealth fighter anti pathum te nevatim airbase a Israel chuna tumtir boka tiang chuan in bot seina hekal chho ve zel boka maro chu chungte chu huwantlang hriata engkim puan zara nei lo wangin kan hretam lo jok mai ani trama thu soi thar bera chuan Iran supreme leader ayatollah hi kumsom thum pasari chungzet lalla ni to a kumsom thum pasari chungzet Iran a hian ro rel na local pui to tu ania thla kangai to ni Iran rama hian hroi tu thar kan zona hun to hle ni tin Trump chuan politico an kom na soya US ral thuam le sipai te Middle East lama phurlu tharan ni belzela wang hian Iran nen inkar boru kal zela hian Trump hian Iran a beidon lo ani ang tiarin na lian taka omna kara US po hi chethut thayani tirin na lian tak tu na hian om chhole ta mekani aircraft carrier USS Abraham Lincoln le a strike team te chuan Malaysia le Indonesia inkara Strait of Malacca an thleng to a US Central Command CENTCOM area of responsibility a tuna hian ni thum nuwa an lut to don nia soyani CENTCOM hi Central Command US Central Command ania US hian US Central Command han ti khan US ram chung an kol chau ni lovin US hian kan hria tangin khovel ram engemaw ta base tam takan nei air base te naval base army base mun tam taka azate lan naya Middle East po hin tam takan nei chung CENTCOM hian an area zau khop maya CENTCOM area hi heng USS aircraft carrier le azui tu indolong rual te hian ni thum nuwa CENTCOM area hian lut thla to dona chutiang ani chuan Iran be phak mai an ron thleng hnai don to ti na ani USS Abraham Lincoln hian zui tu engemaw ta naya destroyer le frigates rual te chungjinga chuanin USS Spruance anti le USS Michael Murphy te po antel heng ho hi kan hriat thiam dan tur le kan soi fo ang khan destroyer te hi missile le air defense ne na thuaman nia heng USS aircraft carrier veng him tu beran ni bokani he indolong lian thlona tuma thlo chua theina aircraft carrier ron kap che thei tur missile le mel ma thlona ron kalte destroyer atang hian lo ka chiat thin an ni tlang puyatin frigate cha po hian thren kha chonin air defense te po an vua tiang chuanin indo pe atin heng ho hi an om ania USS Abraham Lincoln ron zui tu US destroyer long te hi an pakhat ringat poi football field pani tiat chen an ni tiang chu han mi thla tai la an te chelo ti chiang mai ni chen kan soita kan khan Jordan a po US base a hian F-15 fighter jet som pani vel US chuan da thar darkar somni pali chung chemical ta chung hian da thar deployment thar an siam le mekani Iran US khana beidon talawon yang tia khovelina kan entrup lai khan tuna hian US chuan ral thuam dang engengamo Iran lama hian adalu belzel thung ti na ni chu o puandon chuan
puan tur tam tak a awm thei awm e kha ti china khan kan han du tok le photanga enge Iran ma hun zel tur hi ti chu a huna ala chiang mai anga soilok chiam hlei the ni lova US hian Iran a bei ngei dawne kan ti ho lo amai ro chu Iran in ti hlum an tum protester zinga mi zariat khai hlum an tum te Iran ina khai hlum le tak lova khan Trump chuan Iran chu a hmalak na za hle thu le US in a sipai hmanga be tumna po ngong tha nei nge yarin thu kha soya kamin hu khan hei dun thlengin voin thlengin a be ta lova khangani wang khan boruak khi dai chhun jom mai tura kan nga ya ni kha amma ero chu Israel khan nge soi Iran in be ni chuan Iran hian na takin a ron chang le dona chumi tan chon kan lein bot sei kim lawin ka ria US sipai le ral thu Middle East a deploy zong te po Iran be na ron chang le tur hianin ala tok zo lawin ka ria ti kha Israel Prime Minister in Iran be lo tura Trump angin na chan pakhat kha nia tiang chon in bot sei le deuh an langai ni in alangani tiang a thu soi ti dik tur tak mai chuanin voin thleng hian hei darkar somni palikal ta chung ringat pon F-15 fighter jet som pani Jordan base a US chuan a tir lut bokatin USS Abraham Lincoln le strike group rolte tuna hian an ron tol thla ai CENTCOM US Central Command area ni thum nu an ron thleng mai don ti te ni tiang vel te chu US in bot sei na hi alakal so thau ani chu chuan ngai ti thalo viau maya Iran chu ala bei tho do nem ni ti chu rindan lian tak ani ta ani engponi se kati china khan kan han du tok phot mayanga thil thleng thar te kan thliranga Rambial buaina khovel buaina international news politics le kai hnoite khovel in lumlet mek dan te he channel a hen kan tar lang thina min longa chang zel don nia